Ole milongai thatu tin zawain chibai karon bukle chewain lo dam that ngei ka beisia dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna sang ber karon hlan le masa cheu ani story thar ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai dom kan ti zong ni den lo te kan lo soi le don ni o ka zen lo ho tur chu kan hak lel khop mai kan ole ka pa te pon an hak hlela kan chu ko chu kan phorin kan hak hel tak zet nurse jerin delia oma tuna chon azir zo to dona helama mizoram lama nge delhi lama a thodon te lampang chu ama tlu nana nero sekanu le ka pa te pon anti a chuta chon thokro chulama chon thokro ti in engma kanu le ka pa te po hian an soi pui ngai lo ka pate fanu ni a maro chu ka pate ta no pa hi ano panlai motor accident awangin an boral to a teng chon kan hne na omin unaw pian pui anei man lawa ano le pa boral po in no pangte alani a ke ai hian kum khatin a una achu in rol ang mai hian kan oma kanin kom duna engkim kan ti duna kanin ngai em thin tin kanu le ka pa te hian an dot em a chan chu fasha ani awang hian a thawang hi an hauna a fasha ani ti te a in siang ti te hi kanu le ka pa te hian an lau thina tin ka u te ho ka u a hian mi pa pathuman oma ka u te ho po hian a thawang hin hawin an dim doi viawin ka ria ke po hian tu saka tin reng in ka du saka en sang ni amin en sang ati te hi kan una ho po hian kan hlau ve viau thina a chang pe hi chun ke ma ai ma po hian kanu le ka pa te po hian an du zok in an ngai sak zo ka hrian te hi ka nei lek thin ma se han thik naril ru em chu ka nei ngai chuang lo unaw piang hun lo na chu kan mi zia adanga ani he chu me chathoveng kan tiang nam pang chi deuh tong du te ma zak theilo deuh kan tiang chi hi ani a ke ro chu mingoi choi me zak zum kan ve thung chu tiang ha lo chu ngai zong ani ro hi chu kala shem mi alawa ka hrial lawa phaila ma te po hei chana om to a alo nei ani chuan ka hrelo le ke ro chu ming sang ani ka in ngai zon na thathum lai a liam ve to a ming sang a hi in khel thiam ani a min ngai zong min bem thluk ka du lo ngar thina ma se to pa chuan ke pon ka chang let ve ta a kan ina te po voi ne thum ve chu len te po ron leng ve to a ka chung te pon kan in ngai zong ti po an tre ve vek to ka zen hi rot feli ni a ke ro chu long kimi kan i thunga ti chuan ko rot feli po ron hongin chung ko kan lim khop mai aran ho zan la chuan ka bel pa ming sanga chungchang ka chu ke pon phu tak mai ka lo sei puya a thalak te kan thalak dun te ka mu tira ani po chuan inei chelo khop mai kalom pui lu tuk chati in min lum pui tu chu min lom pui thu chu a sei chu la ani ro chu nei le nei lo te kan zot ve a ma se nei lo thu in min chang thung ye chuan ka zen ron ho nuwa chuan ne kha chu ming sang ate anin khel do na ain khel en turi ka zen chu ka soma ye chuan in khel en tur chuan kan chuak du na in khel kan ena ming sang in khel vel te mu chuan in khel thiam ate in amel po chelo a pian po tha ate thu da chu kan pania kan omdun lai chuan a sei ve suapa ke chu tianga ka u ka thian ne bok karin em na ka bel pa min han fak saka tha min han ti pui chu kai po ka lom em mai te chuan chu mi zan chuan ming sang a chu kan ena aron lenga ka u po chu ko ro fele po chu ina chu om ve a kanu le ka pa te ro chun chu ka u te ho pon chuak veka kani me chia pa he che ina chun kan oma chuan ming sang a chu ka u nen chuan kan in ber hriat tira ka ro fele po chu na be ve bora ani zong tong du ti taka ming sang nen chuan ani nel ngal thuain ka hria chun lamai in khel chung chang ka chon soi du na phaila ma po in khel te an entrin thu te eng mo chu ka u la chuan sei tur lo hria in international anga po football player te mingla chu sei tur te lo hre phian mai le ngal ke ma den ai ma chuan ko ro fel nen chuan ming sang po chu anin kom tui ta phian mai te chuan thingpui te kan ina kan ti a kan hlim ho phiana te chuan dari le chan ve la chuan ming sang po chuan min ho san ve le ta a ho ta nu a chuan ko ro fel chuan inei thatop apoitlin mailbox sia ka tiang ri ro poitling deuh ngezeng chur mai ang chi kha ke po bial pa tur ka du ve ngot mai a ti zui nanga kalo san sak ve don chenia ke chuan ka ti liam pot thung ke ro hi chu zirna lam ka tui vak lo wang hian
pol som pani ka zon nuwa lekha ka zir chun zom to lawa modeling lampang hi kami zenen in mil lo veo ma se ka tui tata wangin eng mo hi ka boy pui ve a patian zara modeling lam tui na na chu ka taksa te po ko luk ve in gym te ka kalin exercise te kalangor ma taksa na lo le ngoi lo mul mai ka hlawa ka sa zo hi fit nga le in chiruk lai ani ve a ka zen urwat filipo hi meise te tak ani bik lo ani po hi kai mang chen vel thoni in ka ria kan lian dun khop mai te line ming sang ero hi chu fit nga le in chi som pakhat vel lai ni in ka ria a sang thai in khai thla khop mai ma se ka urwat fili ve hi chu kai ma nga modeling lampang tui te ni lem lo boka taksa en kol uluk vak lawa mara chu tianga pian nal lo jok jok phei chu ani bik chuang lo ma se kai anga in khai clear zen zai chu ani ve lem lawa te chon mizoram lama hun mang chho ve zela kanu le ka pa te chuan engtin nge khoilama nge thoi tuma engtin nge malak zai tum tida chu ni po a zena zo to bok nen in lama na chuan an soi pui ve ta te chuan urwa fere chuan dali lama thona tur a chuan tho me ka du a milo biak sak do na ati a kanu le ka pa te po chuan a poi an ti lo thu chu an soi puya te chuan thakhat do mizoram lama nuwa chuan apollo hospital atangin thoktura somna adong ta hlo mai te chuan ka nu te ka pa te ka chung ko enron khomin rem han ti puya te chuan ni po apollo hospital deli lama thoktur chuan thutluk na siam ta akal don sana chuan mingsang a po chu aron leng vele a mingsang a chuan kai po deli lama in kheden kan kal zau zawa a eng po ni se number te po in nei vela number te po in pe vela ati ade chuan kauro feren en chuan number te po anin pe ve a ka unaw nu ani mai ba ka thian thaber ang ani awang hian ka ring tok a ka u te la ka voina te kanu le ka pa la ka kalung oilo na thleng po a ka shil ngam ka voi vai na ber ka lai zon nu ka ti ve nga thin ani a ring sang nen ka in kara hian boina ase mong ti reng reng hi ka ring pha ngai lo te chuan kauro fere chu dali lama chuan apollo hospital a thoktur chuan anu relo te a chuan a chuk thavele tange nge a ti chuan ka u chuk thla ka tanga rei phak lawa ring sang te po in khel turin dali lama chuan kala ka u po chu kai ma po chuan pe in ring sang te po in khel turin dali lama lo chuk to na ti thu amma po chu kai ma pon ka shil nge lo chuk ro se ani khel te po hun kan nei chuan lo en ve ka lo tum don ya ka thian te ka lo so manga ani pon a lo ti ve maya ti chuan ring sang te po in khel tur chuan dali lama chuan chuk thla a anin khel te po chu urwat feli po chuan a thian ne chuan lo en ve tange ni turani te chuan dali lama kar khan se an cham nuwa agra lama an kal le a uttar pradesh lama te in khel turin kal le in aron holok lowa ke po ka thei angin modeling lampanga ma ka son thei dan tur te ka thlen san thei tur dan tur te ngai tu in thei to pin tran te ka lo love a zan kha chu ko ro felen miron message sa tu lai chu she om ka te mai ning sang hian miron be pe lu tu ka miron biak te khan thata khan ka lo reply ka lo chang ve zel sia ma se tu lai chu min beng hol lu tu ka etinge in kar bo ro etinge om ani hi aruk te he nang ma ne te hian min kopreng te lo tum te ne ka du mi lo ne aron ti a ni e kan una hui chu kan franga thil hi kan soi bor bor zela to te kan in kara engma boina om shan lo so te nang ma ron biak che po ka the chuang bok hek lawa a eng po ni se lo ba thave zel ro so te nang ma lama be se na anei khel chuang do nem ni kai po chuan thate chuan ka lo te ve ma ya te chuan ming sang ate po mizoram lama an lo ho chuak vele ta chu te mizoram an lo ho chuak vele ta ka chuan kan ina te po chuan ron lengin a chin chunga min ngai je thu te ming sang a po chuan soi ve a ma se kauro feli nen an biak thin te kauro feli a biak ri go viau thoda chu engma kai chuan hria ang pon kom chuang lawa a zo po ka zo thek lo karing tok a ba kha ama zokin min ngai zonga min bem ma sak luk luka anu fe a kai ma pon chang len ve chau kan awang khan chu tianga u laka le ngal chuan ka u laka khelo po me chadang laka po min rin om lo san mai hi kai chuan karing than lem lawa karing tok a kai po ani lo chu tianga mi padang han biak po ka nei chuang lo alaka karin om awang te po hi ni ma na kala karin om tura be se na sang tak mai kai ma po hian nein ama hian rin na ka ngat thui te chuan kan ina zantin de utho aron lenga urot fele tong do ati thu te kom no ma ti thu te po chu engmo chang chuan a soi vele zau thin
ti chon urot file nen chuan chanchin pawh kan in thril zela chutia kan ina regular taka ron leng chung pawh chuan urot file chu hming sanga chuan regular tak chuan alo bezel tho alo ni a amak te pawh ti ang reng khop mai ani urot file ta na la lo biak chiat ngot chi ni box se lo kar vel nen chutia a be regular rei pe ta lutuk chu anu chun ka ngai a thalo te tewa ayin biak dan shim hi atenge ka check sak theyang ka mu sak theyang o te chu ka ngai to a phone han in check saka han chu trik veo la hi thil dik ni in ka she box se lo tum khat chu ama nen kan chuak do na lan chei torin kan chuak do na chu ta lan chei tora kan chuak do na chuan restaurant na kan va in thiar luk tang o ati a in thiar tora akal hlan chu rem changa chu in a phone chu kalo en sakta kaurot frene na an in chatna an message na vel chu kan en call vela in besatli chu an lo ni ozong lo mai engate kaurot fele po khan kan na kan in besatli ang regot khan soi si a ani pani hian va in belung run em ve ti chu ka ngai to na chon a omta ma se karin hel thu po rot fele na po anu a po chon engma ka soi du chung lawa ping sang a po chu rin hlel thu in engtin ma ka bezui lovin ka soi zui lo bok ani pon a phone kalau hong te po chu a he chung lawa teng chon kan hin ngai zo chho zela tum khat chu dalia andor bung rola turan kal tur thu a soya yorwa filipo kha lo shil lai kan kal dona kolama te po in mo rem chang te om takin thil thon du te ne em ati a ro filozokin eng mo mi ron thon ro ti ane no la wangin chung ron thon ro ati te chu ka siama ti chuan ming sanga chu ka thon ve a chu ming sanga le a chung te dor bung rola a chumi tuma an kal an lo in mu ngai yang ti po thil chiang sa ani a chan chu ro fele thil to po ka thon nge ma se chu trang chuan ro fele chuan ani biak tho chu ron soi ngai tam mi lawa chu tiang ro fele ani biak tho eng ma soi tak lawa chuan ani pani hi engma ani be sun som to lo nang a ti po ti chu kai po ka ro a chuan om zui ve enerin hle nem em po ka nei ta lo te chuan ming sang a te dali kal po chu no loka chuan ho vele maya chumi thum chuan bek nal deuh miron hon nge tum kha chu dali a ka thian no in miron phone a mania sunday ya mizo in khom na i u ron fele i bel pa kha ming sang a te kha in khom na ron kal do na sing ti thu chu miron thila ta chun ming sang a chu ron ho chho dei to thung chu tia sunday ya in khom na le zel te an kal don chu amak chu ka te dewa ma se ka thian no bula chuan a engkim kan in she po vek thawa lo in kom ve sakle mai mai ni chu ka ti maya ma se ka thian no la chuan ngoi te an om dana khan in kom sakle ron kal dun sakle pon ang lo ba ka in khom bana po khan euro fele khan ba na khan na kaya he an om dan chu isha thiam mayang mi alo tan chuan in ngai zong an angkati an om dan kha ati le ta zela ngoi te chu te in ngai so lawang engkim uro fele min shet pui vek chungin etenge ke anaw bel pa su engtinge lo ngai zon ngut theyanga ti in kaurot fele karin tok si chu ka thian no bula chuan kan soya ma se ka thian no ro chuan engpon ro se film khur deula tha in ka shia ati shama nia ma tang to khan rin hel deu na ka nei to a ba ka whatsapp message sa in pe ngate kalong muro to box ine so tiang ni chuan kai po tlemin ka strika ka film khur be deu angai don to ani hi teril ro in mingsang la ka po chuan sik ve deu chu ka tuma tum kha chu kan enaron lenga whatsapp message so ron thleng chen mai tunge a ka ti la in ka thian te an fiam tu mo le group message sa ani hi ati maya khoi mo ka lo en ka ti la in tu lo ngai ve zel lo ati a amala sun a message so hlim pui te la chu a hriat em mai box si chu tia message ani pui vur lai tak chuan kanu in mingsang lokal te helai chhor sanga ka thil bom da hi ron lak sak lok te miron choi thak sak lok te ati chu a phone chu do kana chuan adha a kanu in a khona lam kanu terum lam chu apan ta thuaya chu vele chuan rang fa thaina phone chu kai chuan kalau enta a thiane na whatsapp group message lama an ti na lam nem lawin kaurot fele na in biak na ngai bok chu alo hlim pui le lo nei pui vur thin chu lo ni ti chu kai po chuan chiang tak chuan ka mu chuak le ta chumi zan chun kalung oi lo ta aron ke le lama chuan enga tinge to du soya ek tiklai tang khang nge kabula hian dot soi hi ichin tran kan lo ti deuh thonga ning sanga chuan enge dot ka soi eng dot ne ka hril che nang hi he ka ngai zon na hian
ka mangai che ka du che ka ti hi dot ka sui ngai mi a ti a local te in chunga chhote kan sui fel ngai ti in chung lama chuan ka chho puya pon veranda chuan kan thu a ta chuan ka dop ta ning sanga chuan chu tiang in kan in ngai zong hran lo kan in betha sakli ave mai ni cher in comment I u ani ang tinge ka ngai zon thayang ani ta na po naw te bial pa te ang tinge min ngai zon thayanga thil hi mai cheu chu rin hlel mirin hlel na yen in khat ol sam lo to ka in ngai dan in suang to na mi thla zel din thu hi ataka he in chan tira in lung hi oi lo ngal buru zela etiang turin lo ti in chumi zan chuan a in sei fi a kai po chun eng pon ro se hun eng mo chun en thale photela thu tak thil dik thu dik chu alo lang chuak tho thawang an thup thei chuang lawang te ro in ka thenare mi zui tu thalawa chumi zan atanga kar khat vel lemang te a chuan ming sanga chu min thil mi lo en deli lama chuan alo zin thale a an chu ko an khosa theian hausa a in khel tur te le in khelo tur te dorbung rola tur te poniang chu eng amul tur hian te le hi chu na kal ve fo thina ma se ma chu kal do na piang hian a zin do na piang hian min shil nge chi ma se chu mi tuma zin tur chuan eng ma min shil lovin in sanga chu kala amak ka ti khop mai akal ti ka shele vek boxi te chuan ka zen nen po chu in mu le nge ka ringa ka thian nu bula chuan eng poni se kha min sanga poron chuk thale a lo ngai ven deuh te eng tin te moni ton dan te mo dan te lo om le mial takin ka ti a ka zen te om na le ka thian nu te om na hi veng khat ani awangin eng tin te ma hian a hin tong ve le hlal thina tum khat chu ka thian nu chuan zandar som pani vela mi ron phona aron nui ar mai enge om ziang atinge zan re van ron hlim em ve a ka ti a thil nui za thla lutuk ka mu lom male nui za thla lutuk ma se nanga tan chun nui za thla ka ne ve don lo I thin rim don party na ming sang ale I unaw nu kha ka mu ni chu aron ti su ka phode uzok mai enga party na niang chu sai na khan party na ka mu an mani chon min mu ve mi lo ma sen hlim don khop mai nuaman ti khop mai ente I unaw nu he iring tok ma chu tiang bokin le lama ming sang a po hi iring tok ma ma se irin tok ang hian an ni pani la hi an om der si lo iring tok ve ti an hriat lutuk na hian thlamuang takena om tin in ka hria a tin kela te hian nang mata na arukin kalau spy ti hi ete kong zong ma in ring ngai nan chadon box se lo ma se arang thei ang berin ming sang hi nang ma hian ban sam ro thla ro then ro so sui tan hin tha zokin ka hria ka thian no chunaron ti a ma se chu mi zan chu ka chung la chon thin urna aron in tro ve la tlat mai ka unaw nu urot fele ka ring tok a ka thian ka unaw ani a ka pian pui ka lai zon nu ang che in ka ena ka rin tok lai kar chu tianga aru karala min lo bum tu na thin lung ane chu amak ka te la tuk chu kanu hne na chuan zam re a chuan hril mai chu ka cha khop mai ma se zanare to boxi a chumi zan chuan mut po kamu hir tha le theilowa ka thian rem lu tuk chu a in no ut mai a tuk zinga ka thawa kanu lo tho to a thingpui in ro tin kanu chuan min lo thlit tuai te chuan kanu erong bol ka pui kanu nen erong kan bol dun lai chuan kanu hne na chuan urot file chung chang ve chu a thupung in ka soi puya kanu chuan fin fia nei nei mi nang hi fin fia na tha tak nei lo hian yu hi lo ring hel ringot te hian yange ka du mi lo nia so tiang nei lo chuin unaw kar hi thil ho te wanga chiat te hi thil lo takania te in kanu chuan kai ma lam chu min thian rim khum lek zoka ma se engkim ka fin fia ka thian nu kal tlanga ka fin fia vek thu chu kanu bula chuan ka soi chu kanu chuan ngor adi chuan ka phone ngal do na mi kan hau ngal do na mi ati ta ngal ma se kanu bula chuan no ngoi te so tiang in engma lo sei chuak ri su ti hian lo langoi chi ila eng pon ro se ka thina ro chu rimin karil ro chu na ve khop mai a tu ve poni se karing tok a ruat filiponi se min sanga poni se etianga aru karala min bum du tur hian an pani ne hian karing lo ve asin kanu chuan voi lungai re su inu hi lama ka tang tlatang chu tiang te ati le ani po mangai takin he in chunga in chung fanu pa ngai ang mai in kan en kola kan duat a thlawang haula kan pena adik tak chu chang phei chu nang po
aril runa zok le tran lo zok tin mun te po I chang fowa chu tiang lai kara chu tianga ila karil ru che tak pu a game lo khel du na thin lung po pu chu e ka hotla tani kanu po chu ti a min thin rem pui khop mai kanu bula chun nu eng pon se eng ma se lo angin lo om phot la ka pa bula pe chun eng mai sei tura ne lo ngai zong thil ngai zong thu le la mai me nia pa ta na pe chun hriat tu lo le hriat nuam po ani don lo cho wang ama bula ur feli bula chun ke man ka sei chu kanga enga thila om zia ka tianga ama kan choi pui ve phot areng reng ange ka ti a ke chon chu mi zana chon ur feli chu ke man ka kola ka be ve ta te chon thil dang pe her kola soi kol ta vak lovin ming sanga chungchang chu direct de chon ka soi pui ma se ur feli ro chu a chang khop mai ka thian noi party na a mu thoi ro kha chu ka soi tot lo na in thil engamo ani kara om ani karin thu te chuan lam siamin dot te deuh soin kamanga ka hmu thu te engemaw chu kan phua chawp ve a ma se urwa fele chu atang na sakhop mai enga nge nang kanau belpa kalau ngai zon pui chenga chu tiang ril ru chia chu tiang ril ru te chu kan hlei nem ngai zong he tu nei lang chuan e nam dang mi zo po ne ro se vai po ne se sap thleng in henga hian e ka hmu ve lutuk te tanya changa chu te tran tak ta ta chuan ka thinarim ve deuh ne ka thian nu in party na a an lam dun lai an in kiss lai thalak minron thon ngei mai fin fi an approve na thala tuk mai anei chu anu a chun ka thon ve da sak mai chota urot vele chuan ka silang che ming sang a hian e ama pon ka hil to che kha minron be pe lu to ka min ngai zonga nang ma ne he kan in chen kan boru ka chia te ti a bem chikim hian min bema a to pa kha chuan khai tak mai min zar boya min du na chu te in kalau be thai kalau chang ve a ma se kabula te chuan nang ma nen in then to thu a soi ve ka sin cho wang cho ke pon lo ngai zong lo pom thei ka ni hi rual fere chu ti a ka saphat mai ani le nga tinge chu tiang thu chu kan he na eng ma nang pon min zo lawa kan in then lo pom min zot ve thei re ka ni lo ni ka nam pare nei lo mi a min be thei lo mi voi tam tak kan in bia enga te khang a khan min zo mai lo ka ti ve ta rual fele chuan nanga bial pa chung chang zo tu chale i bial pa chung chang soi pui reng che kha ka pe bik lo ka mo phor na po ni lo te zong chuan a tang ta to te a chuan lam siam chho ta chu kai po ka thinarim chho ve ta a te chuan rual fele nen chuan kain hau chu ani chho ta rual fele chuan a dik tak chuan sarkar na to ka na nei hatianga lo nei mani in chom thoi ka don chan po hi kan in chunga khan in thla hruna lian tak hi ka nei ve hrim boka nang po hi ka chunga hian fel tak ang hian ni oma ma se mi eruk na le mi ngai thelo ru nei in ya ka sia lo inu le pa ten kan pui le ka pui te hian min du sak em te chu ka sia ma se mi phena hian nang ma hi lo om ve sia nang hian mi ngai thelo ru nei in ya ka sem fe ka lo cho wanga mizoram lama thoaya dali lam tho po hi thang zo kania adik tak chuan min en kol na ka zirna na sen so te vel te kha chu e ka pa te ro khai nu le pa te an khom ve ka lo khan na phushu ve ti zong en urwa fele chuan ni ron tong khom da chiam mai chu te ti ta ka chuan e urwa fel eng pon ne ro se indu token in ngai zong ro u te chuan ming sanga bula chuan then na thu kai man ka lo sei don nia nang man en in ngai zong ani ti ka siang pon ani bula chuan ka sei lawang in then hi tha ti in kalau chhade win kalau sei pui don nia ka ti a uros feli chuan in thena chalo ti po ti ma la tang du in oi be tum tlat ma la adu to don chuang hlei nem che adik tak chuan nang man edu em awang khan ngai zo ang chen la om ve mai ni kha uros feli na ron ti chu ka thenarim kher mai uros fel chu de zong kher chuan men ti su o ani hi ke hian ka du em wang ai ngai zong po kan ni lo ka be ma wang ai ngai zong po kan ni hek lo ama hian vai eng za nge min bem isia em nang hian eng mai se lo ama ni ngai zon tut to da wanga ka khong ai wanga i ngai zong ve chau kan ni hi tuna po hin lo in then don po ni la thin lunga na le ri run na pa khat ma ka nei lawang chuan in pani khan lim takin in ngai zong ula in du to kin nuam chen ula ka thik reng lo cheu ka ti le de ve ta rot fele chuan min thik de chu ni kha min thik lo ni lang chun ka tiang khan ron sei don le nem ala te zel la tang fan mai ta tang chun urot fre ne na kan in u naw na
kanin unaw na kanin leichin na chu a chhia chu ani deuh ta a mase kanu hena po chuan engma ka sei du to lova kanu bula chuan mingsang anen chuan kanin tha then ti in kanu bula chuan ka soita te chuan urot fele ne na kanin kar a che chhawni te po chu ka chung te po chuan an hre chuang lova te chuan urot fele ne chuan a biakin kanin bengai tam mi lova te chuan kum khat don ara lang te chuan urot fele po in lama chuan ron ho chawa mase urot fele ron ho don te ka hrial vele chuan kapitan hen lama thingtlanga chuan zin ka du ka ti a ka zin dai thung asan chuan ne na ani ne na in khata omdun kha ka pe lawani mase chutia ka zin lai tak chuan kanu le ka pa te in nei anniversary ani box sia to ta kanu le ka pa te chuan chumi chum kher kher chu silver jubilee a hun taka kan lom theilawa ton tuma hi chuan kha silver jubilee kha liam thui deuh to ma sela i silver jubilee angin i lomila ro pui deuh lekin an lo ti kher bok ne te chuan kapi le ka pu da nen thingtla lama kan chungte kanu chungte ka pa chungte ho de chu a thei kal torin an cha khoma te chuan ke po chu holo theilo din huna chuan ka ding ta si phulo chu chuan te chuan ke po kan in lama chuan ka ho ve le ta kanu le ka pa te in nei anniversary mang tur chuan kan in buat se ve mapa chung khat laina nai te po anon kal ve nuala khwal khwa tang po in te chuan khotwala chung khat laina ule naw nai vai zol te ne thenom nai zol te ne zanria kila function eng mate mang turin kan in buat se ve a kanu le ka pa te pon present eng mate po an dong ve nual mai ma se urot felin en chuan kan in kara chia to wangin kom lo le tlang nel lo ani ne in close lo chu ke ro chuan ka du fan thunga ma se chung te la ka chuan in thup engemaw ngai ve deuh box sia ti chuan in thup le theilo chuan kan din mun a om ta si zun san khat chu room a kan pania kan om lai urot feli chuan mingsanga chu ila du viau ani chuan in ngai chon puile ro ni puile ro a ho lutuk kan chu kan ni tak tak hle nem khulama kan party na te kan kal du na kan leng na kan chuak dun ve mai lom engemaw chhuwa dun puya khan ka mang ve mai ni kha chu tiangin ka ngai zong tak tak reng lo atik tak suna ma khan na kha tiang vel khanang man i hriat vek tho ka ringa nangman i du tak le du tak lo te han test na le fin fia vel nan che a mang mai ni in ka hria ani po hian chu tiangin min ngai zong tak pon ka hrebik chuang lo ati a ma se ke ro chu ming sanga nen lama chuan kir ka tum to lo che chuan in thena thu po ming sanga nen na chuan ke ma zok chuan soyen ani ro chuan in thena du lo thu a soya ma se ka urot feline na anin kar eng kim ka hrial vek to thu ka soita no a chuan ani po in thlasung in tengai na a om to si lo urot fele ve thu chuan kan nen lama chu ti ang chuan thil tak kan in kara om hlei nem ti hlir chuan a soi ve thung ma se kanu le ka pa de in anniversary kan man don san na chuan kan in sing sakanga ya te chuan ka u te thian te o te le kan thian te o te an ron kala mingsang ngai po chu ron tel ve in ka u te au le ka pa phei chuan mingsang anen chuan ke ma jong chu lai ngai zonga min ngai chara ma se chu mi zan chuan mingsang ale urwa fele te chu thil ti tur zol pi kan ti zo to nowa in chung lama chuan an in fop lai an in kiss vong lai chiang lu tuk mai chuan ka phok ta chu te chiang lu tuk mai kiss vong lai ka phok ta chu du tok mai lawin ke po chuan phone video in tlem te chu fin fiana ti in ka cover man lau mai ta tang phei chon urwas fele chu arin na pakhat ma ka nei to lawa chu tiang che in mingsang a po huat na in ka khatta anwa phei chon mingsang a jok chuan ngai dam min dil le ngata tum khat phei chu chuna in nei anniversary kan man zo to nowa chuna kan ina chuan ron kalin urwa fele dele lama a chuk tla le to no ani a mingsang a chuan ngai dam min dilin the top chu in ke manina in ngai zong le turin ati a urwa fele chu ami ji ate adu zong ani lo thu te engkim mai chu kabula chuan thiam tak mai na soya ma se chu mene chon mingsang a chu keipon ka thi deuh hrep mai engkim hi ka fin fi in ka pof chiang to le tuka nang po ni la ani po ni se kala kai hian lem in chang ve a eng ti kong zong point in soi fi hi tum ma ola ka ngai dam to ngai lawang cheu ka thiam thei to don lo in pani hian ti hian thate te in ngai zong mai ro ka ti boi lawang cheu ka ti tamak mai ma se mingsang a chuan chu mene chuan min fight tum ti deuh chuan ka mangai tak chile mangai tak lo che hriat du chuan ka engkim hi ka hlan phal che ti zong chuan
trana la ma se ka ngai dani ta thak lo amaya ben nok pa chuan en ro ti in anin fop vong lai zana in fop vong lai video ka lak ruk chu ming sang a chu ka hmu tir ta he tiang chung hian ka laka hian in soi tiam la tum zelang amo heng zong he en ro he mi thil thlen zan hi rem kanu le ka pa te in he anniversary kan lom ma zan kha ni a khata po khan tiang khan in soi fia to cho tiang se in ko ro Philippo in soi fia in soi fia nu kan in kara thil tak tak a om lo in ti nu a he tiang hi in thlen tir le chung in tuna kha tiang khan ngai dam te min la dir kual ve lamo en te ka hilang che I du ang chun la ani amo ani lo po ni se I du chungai zo ro ke he chu min boi pui to su tuna chun ke chungai zong boi pui man ka ni to lo ka malam hun ka ngai to don ka career boi pui anga ya ka malam hun ngai to hian the top chu in tran ka la ve don ka hilang che nang lo po hi e ka mu ve don lu tu ma se to na he chun ngai zong boi pui man ka ni ri lo ka ti san ve tam ma ka chu tia video nen lam kan mu tir ta ka chuan ani po chu a be dong ta ti chuan ming sang a chu a nu lo ka chun deli lama chu thla in deli lama chuan zu kom ta renga deli lama zu kom ta ka chuan urwa filen en chuan in ngai zong chho zel ani ti chu kai pon ka he thiam mai ma sen chan chin ka ngai ven pe vak to lova ma se ka thian nu ka zenin midang thena tanga lo hre le danin an living dun ta hial ani mel chu tianga an cheng dun ti te kan hriat ta ka chuan kanu le ka pa te bula chuan soi tha zo ken ka hria te chuan kanu le ka pa te bula soin ka pa in urwa file chu azuk phone in azuk hauta ma se urwa file chu lawin soi thiam char tho te chuan modeling ki turin deli lama kai po kal tura ko kani veta to te deli lama kal thena hun rem chang ron in her suak chu kalom khop mai te chuan kanu nen chuan in bo sain kani po chu modeling tura interview to chuan deli lama chuan kanu nen chuan kan kal veta a pathian zara van nei thak takin chu ka interview na chuan ka tling ta hlo mai te chuan deli lama sumdong lian company lian tak te chuan an thom no factorin keima nen chuan contract min sign puita a te chuan deli khopuya chuan rin lo de win kar lawa chuan kai po chu kalo ming thangin larna chance kalo nei ta chu tianga din mun sang tak me thok le khata kan din ta thoda chuan anni beng po kalo theng ve ta niang chu kanuin engke min hriat puya wangin kan kal thatur por ro fira chu hril po kan thil do bek lawa ma chu tianga thil an ron thlen ta ka chuan anni pon lo hre ve in ming sang a jok chuan mi ron be pom ngal wata ma se ming sang a bula chuan izalen to dilom ni enga tinga tu na mi ron bek le kan tia ming sang a chuan I u ne na zia dik tak hi ka hmu a ka hret chuak vek to I u he na dik tak chuan namdang vai bel pa ane ya chuan namdang vai bel pa thup na na chuan ke hi min mang mai ani hi chu vai khat yang kha engkim ka hriat chu to wangin ani na in kop zui zel hi ka du to lo khongai takin min ngai dam la in hel lama lo kir le ka du nangma den khan ni thale ang khongai takin 100% ni tan kanin to ang ti in ngai dam min ron dila ma se ke ro chuan ngai zong boi pui man ka ne lawa ngai zong nei man ka ne lo ka lo ti khum ma se ta tiang chuan te mai la adik tak chuan ming sang hi ka ngai zong sak per ani awang hian ka du ve em a kau khan min te boi lo se kanin kara kau khat la zep lo seng thate the in ngai zong ni lang chuan pasalata na po nei ngei ka du in karing ma se kanin kara kau la zepin ani la imin han pelo he san box ne mangaya du em me te lo chuan alaka in chuana in do ve deuh tlat chu a tha in ka rebok si a ma se chu mi phena chuan ama ngai na le thla hil ne ro chu lian tak na satak ka nei thung loi si ka din mun chu a hre om ka wan ti tak em zan khat chu ka nu bula chuan chung ka om dan zong chu ka soi taroi mai ka nu chuan chu tiang ni a chuan pom le mai la ngai dam mai la chu tiang a ril ro hre om renga hun mana manin tor hrep ai te chuan te ka nu chuan pom le ngai dam le mai tur chuan min ti a ma se chu tiang a ol sam taka han pom le a han ngai dam mai la chu ni in ka hre box si lo te chuan ming sangan a soi ang chia chuan ka u chuan namdang vai ngai zong ani ti te po chu kani po chuan kan thre chuak ta zela chu tiang an ni ta ka phei chuan ka u te ho mi pa ho le kanu le ka pa po chu ka ro fele chunga chuan an lung oi lovin an thenerim ta em a ma se ka ro fele ro chuan kan in chung ko na po chut cha sa cha in tui thlar po do hel khopin
bial pa nam dang laka chuan lama chuan atang du ta thlat mai ma se ka chung te kanu le ka pa le ka u te chuan chu tianga in tui thlare mo in chung khanna in chung kuana in u naw na ti cha le ti che te ro chu an du lawa eng po ni sela i du ang khan puitling i to a i hun han mang phot mai te ma se film khulla ti zong in thazong in thate te in fuin an la shil ve zela te chon hun le ni ten her liam chho zela ke po modeling lama chuan pathian zara pathian mal somna ka donga ka lo tling chho te la sum le pai te po karin phang bakin kala lut chho ta ka u te le ka pa te phei chuan tiang lama hian min tui pui hlol lo wang hian cho tianga modeling lam atanga poisa kan la lut ta chu mak an ti em a thomno po company lian le dor lian te tangin a thlonin ka dong ta chur mai kanu ero hi chuan aruka min support lat the top chu a min back up a min support ngar ani awangin chu ka lo tlen na chuan min chuang themin min lom pui em a te chuan ni kholo rei zela ming sang apo in khel lam pangte ban sanin sum don na business lam ti chho ve do in thomna dor changkang tak mai aizol khopuya chuan siam adu a te chuan a chung kenen engkem en refelin ani po chuan tu na chu ti puitlengin showroom nalle changtlung tak mai chu car lawa chuna bo saita ma se chu a showroom a thomno te factor chuan keima chu min ron bele a keiro chuan kalo hnola model dang me showroom model dang tam takan oma chung ka sei lo mang mai don nia ke chu model a ka tran sak thelo che kalau ti ma se ka lo thlin na te deli lama kala ra sia te engkem mai a shebe boxi a to na chon chung zong po chu Mizoram lama kang khai to in Delhi model lar tak kani awangin Mizoram lama po social media te Facebook te Instagram lama te ka chanchin YouTube lama te an puang in an chuai to mai si te chon ming sang a chu ngai dam na sa top khok chu mendilin khongai takin min ngai dam ro ka tiang ri rupel he khai la ka hian ka dei to lawang ati ati tak ka ngai dam mendil na sa ta na chu ti in kai po chuan ka ngai dam ve a te chuna tan chun model a chuan kan tran sakin a thomno te chu kan fak sakta te chuan a fak a thomno ka fak saka tang chuan ane po customer te a leina sa in a thomno po a hral na sat pha thu chu ka bula chuan soin alom em a te chuan ani ne chuan kan in kar chu eng tin mane chuan kan ti tha chho vele ta a tin ke la in ka first love te alo ni ve boxi a ka lo du ve tho boxi ne alaka in chuang reng thele alaka in du tok reng theilovin tiang chuan ka ingai zona chu kan ti tha chho vele tange a kauro feliero chu abelpa avai belpa nen chu in ngai zong chho selin an hausa boxi a ti in a in thei khop mai una na chu in ho then mai la in ngai dam na a thleng le lo theilawa kani po rei ni kho lo lema unte lo liam so zela chu tianga ming sang ne karan ni po atop ta ka phei chuan ai na kan ho na te po chu alo re chho vele ta a kan unau in kar po lo che om chho vele ta a bial pa ne nan chan chin te a bial pa le chung ko an ei zon na eng kim mai chung enge mo chu min hril nuam hi le thei em maya kar changkang tak taka a bial pa chun hruain Delhi khopuya te len chu puin dor changkang restaurant changkang tak taka te a cha chun 5 star hotel a te po a chal puin ria te pon bek don hial thin ti da chu tlang takin kabula chuan engkim mai chu soya ma se film khur tur ro chuan ke pon ka hil ve zel thung kanu le ka pa le ka u le nau te ka u te ho po in kan u nau nu kan pian pui ang taka kan enawangin han huwa in a chunga han thin rim thin ma se anu chuan ni tan po ngai dam na bok chu alo her chuaw vele nge thina chuti ming sang ane kan in ngai zone that le kan in kar bo ruak a fel that le a changa kum chan ve aliamang te a chuan ming sang a chu asum don na ma chuan a lo tling chho ta em maya kai po ka modeling line lama chuan lo tling chhowin sum don na engemaw ti ve chu kai pon ka du ta a kanu le ka pa te chuan kan han soi howa ma se thomno lampang chu kai chuan ti ka tum lo silver door lian thave tok tak za pui lo tak siam chu ka du thu kanu le ka pa te bula chun ka soya te chon deli lama tangin nge niang khoi lama tang nge niang silver kan cha anga kan la kang ti te engkim mai chu kan han rel hawa kan phur khop mai te chon deli tang te po in la ila mun sang sanga tangin la ila a silver quality azirin aman chu kan chhe mai don nia ti in silver door chu kai po chon ka siam chho ve ta
tia chun ke po sum don lama chuan the top chu in kan tang chawa ka lo tling chho viau mai te chuan ming sang a chuan in nei adu thu chu ni khat chu ka bula chun a soita kanu le ka pa te bula ke po chuan kan soi ve a hun lo zok zok te no pang chero tuk te kan lo ni to lo awang le in nei chu kum no pang kum upat ai ma chun kum no pang lama hian ti ne zok se ti kanu le ka pa te chuan ngai dan te alo ni awangin te chuan ming sang an hena chuan palai tir tur chuan ka ti a chu zong zong po chu ruat felibula chuan ke po chuan ka sil ve vek te chuan ruat feli chuan min lom pui thu te ron sei ve le luama te chuan ming sang ate po in palai ron tirin man in lan hun tur te engkim mai in nei hun tur te po chu rel fela ti fel anita man kan in lan dona chuan ruat feli po lo ho chho ve in aran ho chho zan chuan abel pa vai pa nen an bo ro ka che thu te abel pa vai pa chuan an mani nampui ngai zong alo nei ru reng thu te 6 man puya tan bak alo du lo zia alo du lo ani ti a mo chu tak thu te ruat feli chuan kabula chuan lung chedeu te chuan a soya ka khongai tho rualin lelama chuan cho te po ka tiang renga ma se ka una nu ani awangin chu tiang lampang chu engma ka sei du lo longai su ngai zong dang me dang e pole mayang ka ti ama se chu me jan chuan surprise len lutuk mai chu ka u chuan ka ro fele chuan ka bula chuan a soi ta ne chu ro fele chuan ming sang hi min kian mai la in nei na tur hi thul le du thu sei la ani len hen ke hi nei mai zokila ka u chuan a ti a amak ka ti kher mai chu tiang chuang tin nge ni theiang ke min nei du in he tiang hian chu to na kan siam vek to a ani le ke min nei su ke min nei lo la ka u hi nei zo ro va tingot ta ila ming sang a su na rem tingot the do na mi chu ta urot fele chuan chu rem ti the da na omalom ke hi min mangai ni chuan ka urot fele hi nei tur ani i ti chuan enga nge adu lawang le urot fele chuan a ti chu mak ka ti kher mai thenarim lama po alang lawa mak ti na in ka khata ama chu ka en ho ringot mai chuta naken dewa chuan urot fele chuan minon soi deu nok nokin I har mo enge ka ti ngai en renga ka se ang chuan tero khongai takin nang hian I u ang tak takin min anani chuan sati ang chu I the ngai turani I the thei bo kang ti ka ringe ati ama chu atong sunga soitur po ka shelo ka hai ka ham hain ka hai cham vek mai ti chuan man in lan hun man in lan sana lo thlenga ka urot fele hi atlei rol chua po a intermediate department senior department ti vela po in khom puina te po solo thin ni a lumon pakhana te po ala thin azai thiama choman in lan jana chuan meti lo dan ang dewin ka urot fele chu ka ina chuan kan zai tira to da chuan ka urot fele chuan leng zem la pakhat sa in chumi jan chuan urot fele chuan mitui tla zoi zoi in chu la chu sa in amangai dik tak chu ming sang ani thu chu chung man in lan jan miron man pui tu tur aron kal khom kan in khat thapa omte ma chuan a soita ani chu za thla ka te in karil ru awan na in min van ti mang ang min van ti poi tak em te chuan man chu kan in hlan ta thowa ma se mi poia an tin kan chung ko chawin kan om tia chuan kanu le ka pa te ru ma ka luta kanu le ka pa te bula chuan keima ni lovin urwat fili zokhian ming sang hi nei ro se ti in kanu le ka pa te bula chun ka ngen taringot mai kanu le ka pa te chuan atul mi lo kanu phei chuan ama poya ti boi to chekha enga tinge e ti ri ro se eng tin nge I put thei zo ka boite ti kanu phei chun ka pa hre lawa min khongai mel khop mai ma se kanu bula po chuan ka nge na kanu ka ro fili hi kan unaw nu dik tak ani lawa kan pen pui ani lawa kan la ka hian shoma ti ti ka lawa khang thil thleng zong zong te ka ni e a thleng zo to a khang awang khang kala ka te po hian in thlarun na tam tak ane ma se to na hian kanu alim na hi ti sakadu a alung o na hi ti sakadu ani chunu le pa tak tak nei to lo ni a kai chun nu le pa tak tak kala nei chewa ming sang hi ka mangai ka tu in ka ngai na em ma se ka lo nei lawa ka u nen hian lo in nei ni po in asuan na om chuang thei nem ke chu ka pasel tur midang an la ron om le nge yang an om lo ni po in kanu ka uin hlim taka pasala ne lung oi taka om thei chuan chu tu ka hlu chu ka ta na om lo ka u hi ka mangai ni nu khongai takin ka u zo kin ei tira u ti in kanu ne na chuan mit tu ne chuan ka nge na nakin a chuan ka pa ru ma tanga chuak chu horon ke le in ka pa chuan enga thil om zia ti in kan thu soi lai vel chu kan han chhoi chun chom ne chu ka pa po chu lung oi lo lek lek zo mai ma se nakin a chuan ka pa chuan ka ro fere chu an ru ma chuan ko ve in kan han chhoi hawa
urut fili chuan mingsang afa apai thu chu a sei tamai maktin kanu le kapa ten chu kan mit mu apong zor ani bere kapa chuan chu tiang ani si chuan engtin nge niang ma kan la heng kan ro man na zong hi kan so son awangai mel ve ati a kanu po kapa umlo hlanin the paling ko a kalo nge na wang chuan min khonga in min le nat viau ma se kapa thlu na ang chu kanu po chuan apom tur thu a sei ve ta ti chuan chu mi zan la chuan kapa chuan mingsang a chu bia in en kim mai chu mingsang a chun thila ma se mingsang a po chuan mak alo ti in ma se now urwa felin afa apai thu chu alo oi lo hran lem lo a thel ni thei ve tho ani awangin ma se to ti maya kan thure to en kim mai ke manen po man lo in hlan vek to so son chu mingsang a chuan adu lo thua tira chun soi ma se ke ma jok chun mingsang a chu nge ni khongai takin ti in urwa felin kabula sei ang deuh che khan ke hi min mangai ni chuan ka u hi nei nge turani he pum chung no te hi in ti fa tha turani lo khongai takin ti in mingsang a chu thei top choin ke ma chuan kan nge na a to pa chuan ani po chuan apom ve thei ta ti chuan ka man tur dongin ka man tur in hlan ni ma ela chu ka u man anga chuan kan kal tir ta a in nei ne lo thlenga ke ma ni lovin ka u na pui tura ta na chuan mingsang na pui tura ta na chuan ka ro fili zok chu kan din tir ta ke ma zok chu thian nu ka tanga mi zong mai chuan mak an ti a abik takin mingsang a chung te pon mak an ti a ma se engkim mai chu mingsang ale kan chung ko chuan kan lo set fel vek to si a ti chuan ka ro fili le mingsang a te chu ani in nei ta ka thuam chhum tura engkim kan lo leisa engkim mai chu ka u zok chuan chomin mingsang ate na ke ma ka loi do no mo kan ti lain ka u zok aloi ta ma se ka u limna chu ka limna ni a alung oina chu kalung oina ni ti in ka thin lung zong in ka chunga alo ti sual to chu ka u chu ka ngai dama ti chuan hlim takin maro chu mit tuinen ka u chu kan thla liama mingsang ate na chuan aloi ta ti chuan ka u le mingsang ate po chu tluang tak chuan ai nei chhota a ka u in mingsang fa ka pai ati te po chu alo pai tak taka ani nei atanga rei vak lawa chuan ka u po chuan naute a hring zuya mipa du om deuh mai a hringa ke ro chu ka sum dona chu kalpui chho zelin anu thangin mingsang a po chuan min ngai sak em a ma se ka u anga chu te chuan mingsang a chuan mi ron ngai sak veo ma se rel ro chia pu a anin karat lak sek tum na ro chu kai chuan ka nei ve mi lo thung no pa hlim tak ni se mal so fanau nen chung ko hlim takin khosa ho se ti chu kai chuan ka du pui ber ani a ke ro chu ngai zong lam engma ngai to lovin ka modeling ti thin lampang po chu ban sanin sum do na lama chuan ka in sor binga ka ule mingsanga anin nei atanga kum som zet aliam nu apo chuan ngai zong reng ka nei to lova nei tum na po ka nei lo kanu hi chuan ngai zong boi puya pasal ngai ven ve tur hiam min ti a ma se nu kiang oi lovin ka hring nun hi ka thla liam zok maya nge tin kanu bula chuan zep mi lovin ka mangai ber kata ani theilowa ka nei the to silo awang chuan pasal midang nei sai rel ka tum to lo thu chu kanu bula chuan ka soi tlang ta rot mai kanu chuan min laina tin min khonga em a an fanu nei chun ka ni a to tianga pasal nei lawa kan chul mai tur le kan leng tar mai tur chu angai ngam lo ma se ngai ngam lovin pasal nei turimin do veo ma se ke man ka tum miau silo awangin tingai na om silo kauten in nei tangin kumsom ni helaral po in kairo chu chu ka silver door ka sum don na boi pui chuan kala om ve ta mai maya ka u mi pa pathum te po in no pui an nei vek to a pahni ten in tanga ka u che in pui anga ka an ni po tu na chuan fa po pathum lai an nei to a an fa te ber po dor min nga pui chon chai rual biak rual du soi thei rual anu lo ni vele to a kairo chu ka wa te ho boi puin te hian ka dor boi puin sum don na ka silver dor chu ka pasal ani taringot mai mingsang a phei hi chuan min lainat em thina a thian tele midang mi tha tak te hi min ti pui tur te hi azongin pasala nei ro an du che te hi an ti thlot thina ma se tu ma chu pasala han nei tur khopin tuma ka belung leng pe lowa a chan chu nei ka tum miau lo ani kauten uparo chu hlim takin an om chowa fa po pangala yan neya
an fa te pawh ka duat sak em a mahse ka sum dawna silver sum dawna lamah chuan pathian zara mal sawmna ka dawng na sa em a ka din hmun leh ka nihna ka chan tawkah chuan kerawh chu ka lung awi ve em mai ole khati zawng kha kan story ngai thlak thei chu lo ni ve leh ta inzawai chungah milawng ngai thlak sak tu te thinlung leh tih tak zetin lawm tho ka rawn hrilh cheuh a inzawai in hun hman nuam vek ule